hun cha hun duo min petu kan pathian hming chu fakin omro se in zawa in chibai kabu ka chau pathian thu thiang lim ilo ngai thang thu puan bung som ni chang som panga tu hming po nunna bua ziak an mu lo chuan mei di la an pei boka kan thu pui tan chuan nunna bua ziak lo chu mei di la an pei thin te nia nunna bua hming ziak lo reng chu he khovel hun alo topa kan nunna alo top huna kan kalna tur chu shem mun mei di la ni ti ta hian min zirti ra ni apakhatna atan chuan nunna bua hming ziak lo chu tu te nge a hming a ring tu mei a hminga in khoma christian ni mei te hi nunna bua kan hming a chuang ve don lo ti na ani matha ya bung sari chang somni le pakhatna hian ilo chiarang lalpa mitin zong chu van rama an lut lawanga kapa vanabi du zong ti tu te ro chu alu tang atiani lalpa tin zong su tu te nge kan ti chuan tuna ring lo mi kan ti te sa khodang be ho chau ani lawa ke ni ring tua in chal ve te po hiam a hming meya ring tu kan ni chuan van ram kan kai do lo ni ta ti ta hian min zirti na ni ring tu satlia ni chu a olviau mei thei ma se ikal na tur mun I chiang to em inun na lak sakin lo om ta ni la vana I hming ziak ani lo chuan kum khwa in shem huna I om don thi non om to don lo ni chu wang chuan in ama chin chia kan ni apoi mo tlat keima ani na lal isua kan va hriat na kan tan apianga athia thole ati kan va hriat na ringot kha ring tu satlia te om dan ani a kha mei khan van ram min thlan don lo ni ti voinia hiam kan ngei to chian tan ka du ni matha ya bunga chang somnia khan kan hmuwa in fel na in le khaziak tu te le farisai te fel na hi akhum lo chuan van rama in lu top lawang ti ka hril cheu ani hi atian di la li so khan chu wang chuan farisai te chu an fel em meya soma pakhat dik takin an pe a chongei an tong cha ya thil sual an tilawa an mit meng te po an film khure em meya mi hwa thu an soilawa thei pato pin tran an la pathian an ring ani nima salangim heta hian kan hmu chu farisai te felna aya in fel zok ani lo chuan vanram in kal don lo min te ni farisai te ang ni tur hian keni tan chuan a ol lo hle dona chu po chu farisai te ang po ti lawa an ma ani in khum lo chuan atia chu wang chuan en ti kong ma in kan fel na tang chuan van ram kan kal don lo ni ti hi ta hian chiang takin min zirti ra ni ole kan ram lal te chu kan hravia wang do ong san su chi po kan sia Donald Trump po kan sia ram tina kan ram hrai tu te ming kan sia ni ma sila an ni chuan min hre ve kher lo ni chu tiang che chuan in ke ni chuan lal isua kan sia ama mi hriat kan ni lo chuan van ram kan kai don lo ni keima ni hriat na mei kha atok lawa ama mi hriat kan ni angai ni chu wang chuan farisai te fel na in khum lo chuan van ram in kai lawang atia farisai te fel na ringot po kha van ram an kai lo tur sia ta hian kan hmuwa ani ai fel zok ni tur chuan nang le ke chuan kan thlin don lo en te kong ma in van ram kan kai don lo ni ti ta hian min zirti ra ni apani na ta an chuan lal isua ne na in zom lo ring tu te kha en te kong ma in nunna buan hming zain om don lo ni ring tu intivesia lal isua so ne na in zom lo ring tu te zohna bung som pali chang ruka khan kan hmuwa isuan a hne na keima hi kong le thu tak le nun na kani
keima kal lo chu tu ma pa hne na an thleng ngai lo ati ani chu wang chuan van ram kan kal na kong chu lal i suwa chau hi ani a mi ten pathian an zonga pathian ta na an nei sum tam tak an pe a sa khwana dang kan en ni chuan an temple sakna na rang ka chak man tam tak tak an pe a ani lo point sum le pai tam tak sengin pathian biak na na an in pum pe kan ni nima selang khang mi te an pek tama wang te an fel wang te an ti thar wang khan van ram an kai lo tur zia he ta hian kan mu ni keima hi kong le thu tak le nun na kan ni tu po keima kal lo chu pa ne an thleng don lo ati tlat mai ni chu wang chuan in chunga kan lon do ni chuan in chung kai na tur step kai lon o manga ya kai lon na kan do chu in chung chu kan thleng thei ni chu tiang che chuan van ram kan kal tur kal kong tam chuan lal i suarin hi ani ama mi she ring tu kan ni hi awan poimo te lul em vode hen ring tu inti zong van ram kan kai lo tur sia kha heta hian min zir tir box sia ani chuan eng ang ring tu te hian nge van ram kai tur kan ti chuanin ama ne na nun in zoma ama mi shet a chin chia kan ni poimo ni USA te Australia te kan kal do ni chuan passport te mo ani lo point card kan nei ani mai thei nima sela kha passport le card kan nei ringot khan kan thleng thei don lova kan thlen na turata na chuanin I local thei ni e tia aram sarkar ina immigration te ina sil min chun na visa min pek chau win kan lut thei ni chu tiang cha chun kan shet na mai in kan kal don lova ama mi shet kan nia sil min chun nan ama ne na nun in zom na nun nei tu te chau hi van rama an kai don ni sam number somre le pasari chang ruka hian lalpan mitin minga ziak huna chuan hemi hi chu tapiang chu ani ti in achia rang atia nunna bua khan ming azia huna chuan ani chu lal I so atanga piang ani min ti kha angai ni he lei kan du le kan pa te na min shin na kan lo om na kan lo pian na khwa ni lo khan pathiana lal I so kan piang em ti kha ani min chin che na tor chu kan pian na khwa renguna mo ani lo poin aizole mo aram dang Malaysia mo kha kan pian na mun kha ni lo khan chu kan pian na chu lal I suwa kan pian hi apoi mo ni tharawa kan pian hi apoi mo ni chu ti lo chuanim kha nun na bua khan kan hming zain om ve don lo ni polan van khwa le tui kan ni atia chu ti ang bok chuanim van khwa le tui apiang kan ni hi apoi mo ni he leilama kan sing sian na atang sor en tukong ma in van ram kan kai don lo ni ti kha heta hian min zirtir ani apathum na chuan nunna bua zia lo te chu tu te nge kam ti chuan piang thar lo tharawa piang thar lo chin chia na pathian in a chin chia tel lo te kha van ram an kai lo tur zia ta hian min shilani zohana bung thuma khan kan hmuwa bung thum changa khan kan hu ni I suana changa ti tak mewin ka shila che mi tu po tuya le tharawa apian lo chuan pathian rama an lut theilawang ati ni heta hianin farisai te zinga mi hming nikodema zuda te ho tu pakhat oma chumi chu zana I suan he na khan alo kala anne na rabi pathian he na ta zirtir to local ini ti kan sia pathian an chunga om lo chuan heng thil te hi an ti theilawang atia zana khan nikodema kha I suan he local ni ti kan sia chuna kala ni chuan mi ten an hmu don a sia da wangin zana kala ni tin I suan a changa an he na chuan ti tak mewin ka shila che mi tu po an pian thar lo chuan pathian ram an hmu theilawang atia nikodeman an he na mi atar nun eng tin nge apian thayang anu puma voi ni lutin apiang don do nem mi atita ni mishing sian na tang chuan chu pian thar chu om zia anei lawa
amang an hi ati om reng ani Iswa na chang ati tak me win ti tak me win ka shila che mi tu po tu ya le tharawa pian lo chuan pathian ram an lu top lawang ati ani Nikodema chanchin kha kan chudani chuan mi ro pui tak mei ani a farisai ani a farisai te chu dan zong zong zo fam kim thei chin an ne chu ta po zirtir tu zinga po a alu kan tiang chu how tu mi som sari Sanhedrin Council mi som sari zinga tel phachin kha ani a ama hi state senator ani bok ani ti ani chu ti anga mi ro pui tak mei ani a dan farisai te hian dan zaruk som pathum an nei a chu ti tur zani somli pangale ti lo tur zathum somruk le pariat an nei ni chung dan zong zong zo phim fam kim thei chin kha rabi tia an kau chin le pathian an pui thiam an farisai dan zo fam kim zirtir tu an ti thei chin kha an ni ti chuan sarkar khata voi ni chon ngei thina chu tiang khopa mi in ser thiang hlim le mi fel chung chuang te chau khan he ni na hi an chang thei ni ti chuan a bik takin Nikodem hi mi ro pui tak ani a hausa le don ani ti a hria de ni a hlo zong zong kha biak ina tholom a pethin ti ani zohana bung sari chang somnga vela khan kan hmuwa lali suwa kha an man don khan lali suwa chanchin rorel tu zinga khanin zuda te upazinga tel phaveni suta chuan lali suwa man na tura ro an rel mek chuan man kha rem atilawa ama ka nge ya thu hriat le athil ti hriat ma in kan danin mi thiam lo a chantir thayam ni ti in soita a thiante a rorel pui te phei chuan an zinga mi in velo te po an ti nge nge ni chu tiang chuan lal iswa nena atui hala zana awapan khan ama atui halna chungril lama leilam dana chuan farisai ni mi ro pui takania he dan zong zong siam tu zinga mi ani tuna ram pakhat ram throi tu te atanga kan te khina ni chuan minister muntina minister te kal khom khanin thu an puluta bil an theluta an pas to nu in ro re la sang zo ka sneta khanin an rel non le chu an pas to khadam tin an lo soi thin Australia dan USA dan ten tia India dan ten tia chu tiang son constitution siam to ho chu tiang mi ro pui chin kha an nia nima selangin farisai te meu le chu tiang mi ro pui tak nima sela anun chungri la tui hal na nei tla ni pathian be seina lal iswa khan an nei lo ati thei ni ti kha shetlat meya chu mia wang chuanin pathian an chunga omlo chuan heng thil mak iti ang hi tu man an ti thei lawang tin a mutlat me ni anun chungri la tui hal na nei tlat an nei lo a hria lo lal iswan an nei thei ni ti kha aman tlat me ni chu tiang chuan ring tu te hian tharawa keima nia tharawa thu soile tharawa keima ni min chen chilla tharawa kan omlo chuan a chang chuanin kan nun tui hal te po kan thelwa kan lunga lenga kan khuate har thina ni kha chumi huna chuan tong trai tama bible chiar tama lalpa azok intuk lu na chang ring tu te hian kan shela poimo ni chu tiang chuan lali so chu tianga mi chu tiang chuan in lali so ne na ama mo hi a omani ti hin ko de ma hian a hretlat me ni ti chuan iswa mantir an tum lai chuan in mantir kharem ati velawa chu tiang chuanin anun zong zongin lal iswa hian be seina lal iswa hianin thamuan rukna omni ti hi a hretlat me ni ti chuanin iswa chu an manta an kheng beta an phuma ti chuanin alo kha arwang kha pilatan hena khan adil nge nge ni kha
arwang khapilet na nena Josepha Arimathaya khuami khan adil ta ti chuanin chu arwang chu Josepha chuanin phum turin alata a pilata chuan a phal sakani chuta chuanin Nicodem hianin azuita a Nicodem chuanin thil manto tak murale alo in polsa buk somnga antia buk somnga chu man chu tam tak ani India suma ante khin phei chuan nuai za pakwa antia nuai za le nuai som tling lek ani dollar poda tam tham hle don ti na ni chu tiang chuan siak manto tak zuda te an thi huna an in phum na an in chul thin ang siak manto tak chu kengin lali so chu puan zai sin nen an tua mani puan zai sin ti om zia chu mira thei ten chu puan zai sin chu an nei phalawa mi hosa mi chung chuang mi ro pui ta chau hin puan zai sin hi an sin thei ni puan zai sin nen chuan I so chu arwang avatuam nge ni tiang chuan a thi thleng in rin om takin lal I swata na asum le pai te nen lamin atanga lal I swata na anei tam tak sengin a in phalani ti kha heta hian kan hmu thei ni pathian in mishing te min siam dan hiam tharawa siam kan ni awangin tharaw nena omreng turin in ngeng reng turin pathian hian min dina chu wangzun keima nia tharaw wina min nei lo chuan chu chuan nun tui halna ashinga tharaw thiang him tel lo chuan nun hlim na thlen thei lo eng ang khopin mi hosa mi ro pui po ni ma sela chu tharaw thiang him na an nun na alwa chil lo te reng chuan nun hlim da an nei ngai lo mitam taken hlim na zongin nai klapa ten kala zuan ina hlim na zongin chi sangin holiday la in anin puwa cha thina amar chu lali swan nun nei lo thu de chu tiangin hlim na nei thin ma sela an hlim tak zo lo ni ole chu he lei kan dam chung lo ni ta sela lali swan nun kan nei lo kan kal na tur chu khoi mun nge ti chuan shem hun kum khwa chatu ana thi om to lo na shem hun kal tur kan ni a u naw voine hian lali swan nun kan nei tak em ti hi kan in ngei to tlana tan awan poimo te lul em thupuan bung somni le pakhat chang somni pasari akhan kan hmuwa tin thil bol lo reng alut ho lawanga thil ten om ti tele don mang te po an lut hek lawang beram nau nunna bua hming an ziak ta chau an lutang atiani beram nau nunna bua hming ziak ta chau van rama an lut don atiani chu wang chuanin van rama kan khovel huna lo to pa kan thi donin nunna bua hming achuang em ti an enanga chuta hming kan hmu lo chuan he leya shem huna kumle khwa thi om to lo na khan kuma kum khwa shem mun mei dila peitur kan ni reng don ni nunna bua hming zaki avan poimo te lul em luka bung som pania khan kan hmu ni chang som pakwa khan kan hmuwa tlangwal hosa kha awma a hosa em meya du thu asam ta ni chu tlangwal hosa chuan heti hian atile heti hian katite ang kabu inte kathia tanga a ya lianin ka sa anga chuta chuan kabule kasum zong kada khomang tin katharau ne na tharau kum tam tak chunga tan sum tam tak I khol hi chol la ein bar la hlim takin omro kati ang atia nima sela pathianin anena mi a zanina hian I tharau an lak sak don che ni I thil de chuate kha tu ta nge ni ang le atia mani ta na sum khola pathian la manga si lo chu tui chu ani thin chu tiang chuan chu tlangwal chu hosa em meya du thu asam chiam mai ni ma selangin kan nu na chu chum rei lo te lo lang ral le mei ang ani a chu wang chuanim
heta hian mia zanina I tharau an lak sak don che ni I thil de chwa I sum le pa li I ho sakna benga I sum tam tak I khol te kha ani lo pon in le lo tha in nei te khang zong kha kan thi rual ron kan kal san le mei tu na ni chu wa chon lal I swa nun nei lo hian om mei ngam chi kan ni lo tu hming po Nunna Bua ziak an mu lo chuan mei di la an pe thin chung mi Nunna Bua hming ze ani theina turatan pathianin khovel amanga em a suti chuan fa pamal nei chuna pe a tu po ringa piang an boral lawa chatua na nunna an nei nan lal iswa kantan pa in min pe a chu ringa piang chu boral lawa chatua na nunna an nei theina turata na ni voine hen lal iswa min pe ka hi nang le ke ta na nunna kan nei na turata na ni a chu aping mei ring tu kan ni swan kan Nunna Bua kan hming se om lo chuan van ram kan kal lo tur sia ta hian kan hmu a lal pan hen thlan na tur kong su lal iswa hian ni ke hi kong le thu tak le nunna kan ni tu po ke ma kal lo chu pa hen an thleng lawanga ti si a chu wang chuan lal iswa kong kan zo em voi ni hian kan kong zo te hi han chun nun le ang u Nunna Bua hming ziak lawa ring tu satlia mei kan ni chuan ava poi don em ram danga forena kan sin don ni chuan kan vasin na tur rama lu theina turatan visa kan dila visa min pek chawin kan lut thei ang hiam pan hen kan na tur kong chu Nunna Bua hming kan zia la zia ka om tur chuan lal iswa ring tu tak asya ta sya na me ne lawa ama mi chin sia kan ni ring tu te chau hian van ram kan thleng don ni lalpan atharin kan zatan mal mi som sak thau ro se